Alex และ Justin จูโลเทลว่าอันทอดุนโมอันปรันดุนโมไงชาวตามาเซอันนี้ปัญหาอันเล่นมิลเลยเทเจเราปอนะว่าสุราจุดยาอันนี้เนียลบวยไลจวน Alex ฟอนจุโลเรียจูเวลและ Justin จวนข้าโมกันดูแลป้าจะจูอันลุงอันเลี้ยงเลยตัวเนี่ยอันทุกลูกนะอันทากเลยวัดโดนกติขาอันเดีย Alex จวนกันดูแลป้าเต้นนี่เราสตีวีนี่ฮีเราเป็นช่างสุอันเดีย Hello ทีนอันเบีย Justin จวนเงินสื่อเรียดซักแต่กินเราง่ายทวีก็บุกะสุดท้ายสตีวีจวน Alex คุยยังไงกะทิลเรียดที่ทุกดีกันเยี่ยมอินักลูกละมาเซนูเลป้าจะชวนโลอมา Alex และ Justin จูเฮลัยมุนันตัวโลวันตียเองเ Justin นั้นที่ขันสวยนะฉัน Justin นั้นชวนอินมวยนี่อาทิยา Alex จวนStevie สวยตัวตำคบไหมเนี่ยก็คนคิดวัดโลเจียข้างกำปวยนั่นตัวซงติค่ะสวยฟักเสียนป้อนในโลข้างก็วางขันกันดูแลป้าจะชวนและปุ้ยถึงตัวโลและช่วงกัวหมกพงนะและตัวชวนกำปุ้ยถึงตัวคุยเราตีนั่นสวยจู่วางชวนหัวชัวกันในคุยด้านนี้เกลี่ย Justin นั้นชวนหัวชัวกันเนี่ยกำปัญญาอินทัวร์ต่างเลยอินลุงวัวแต่ละกันเทหัวหน้าจู่ช่วงกัวหมกพงนั้นมีเป็นเล่นและตัวนะจู่มีตัวชวนให้มากันละเว้แม่กันอีอาหารเตีย Justin ชวนมวยหน้าเตะลงไหม Alex นั้นเห็นในติกามากันทอกหัวโดนเราเอาติขามมาเสีย Alex ชวนจู่ๆไงไปหมดอุลวะ Stevie ชวนโอ้อันนี้โมอวันป่วยเวป่วยกติคบไหมอันนี้เด็กเอ็นติ้งเง่นังอินหาจังอ่ะอันสุดที่เขาเจนี่ชวนเกี่ยกันหาให้กับชวนเวงหาโดนตินเอ็มนี่อินหัวก็ถกบกเสียอันที่ชวน Alex ชวนจู่ๆเห็นเวแค่จู่กันจริงๆเราส่วนจู่เกี่ยนี่อูน่าแล้วก็เข็มหน้าเนี่ยจู่เข็มนั่นจู่อินการเล็กก็เวแค่จู่กันจริงๆเราโมอันเราบานเจนี่ปนกันดูแลป้าเป็นที่น่าจงกับเลงอันบานเราหน้าตัวเจนถือตบกระชัวแมงทุ่งที่เพิ่งกระดิ่งแมงจู่ฝังส่วนเขาท้องสุดนังจู่เอ็งกิมป้าไงเวกังอาหารที่ตากาส่วนสตีวีจุดเล่มินอังไงยังงั้นเวลเดวะสตีวีจู่อาหารง่อยเดือวังอเล็กซ์คุยกับที่คบไหมเห็นที่จงให้เกมาเทียมเราอันนี้เดปนกับเฮียเกนี่ปัญหาการหาขัดยันเตะหน่วยขันบวยเราลังส่วนข้างอิมิเจียจงเทปขาอินในเราผ่ากระริงมาสิเกมาเทียมเราเทปนี่มินไงดำนวนเนี่ยอาทิยาอเล็กซ์ชวนจุดที่ยังไงตัวไงเราเห็นที่จู่นังมาเอ็งไม่เตลเวน่าเราไม่ทัดตักขันละเกนี่จะไม่ลงไงตัวดูส่วนเจ้าอันเดียมาเซสตีวีชวนงอยแต่เหตุยังไงก็ชวนอันเทเราอินุเล่ป้าที่จู่เกมันกับว่าเบเวงเกนทัดตักกินก็สวยบุยงเล่มินอันนั้นก็เทปอดังลำเวทเดียวไม่เทสินที่ชวนตัวนั้นจงให้เราเตะไม่ชนะอินมุลกเตียงงูที่สวยหัวตัวตั้มตักกันเนี่ยอาทิยาอเล็กซ์ชวนโอเล่มินจำปุยดูน่าวังเพิ่มโปหังกะล้อมอินหดลิงตะล้อนี่ปนเอ็งไม่เทียมเราหน้าตัวของเราเนี่ยอาหารเตียฟอนจูอันดาตา Justin ชวนจู่จู่เรียดินเอ็นตินเงี้ยสตีวีข้านั่นละไงสักครั้งที่จอกเสียอวันมักเวตัวนับปุยสายเอ็งไม่ในตัวบ็อกซี่เรานี่นั่นละเอ็งไม่ในตัวบ็อกซี่เราวะอาหารเตียอเล็กซ์ชวนโอ้สตีวีเนี่ยนักการินตนไล่เฮียนในเอ็งมากันในซาบิกเลยเนี่ยอันนี้ปนในเอ็งมาในเราวะเก็บปนในเอ็งมากันในเราวะกันเที่ยวในเตะวางในเราวินเก็บมาเนี่ยคำให้กันนินมังไอวางอารมณ์อาทิยาจุดตา Justin ชวนอันนี้แหละจุดที่ไล่ชวนสตีวีที่ตัวนังเฮียนอันเมลทัดต่อท่อเอ็มอับเปลี่ยนแต่ที่ตัวนังเฮียนมอยตัวเอ็มอาหารเตียอเล็กซ์ชวน Justin ก็สวยตัวค่ะลันดานเขาสักนะสุ่มเล่ไปที่เวลาบ่อยสุมีเทนลุงในตอนชวนกันลันดานในระวินกันมีเสียกันนี่นั่นตักโจเขียนมีแต่อันเนี่ยโจตัวนี้จู่มีแค่เทียมตัวชวนนังชวนเอ็งมา experience เลยในเวลาว่ามีแค่เทียมพาเวลาวังอาหารเตียจุดตา Justin ชวนอันนี้โมอันนี้ชวนในจินขันเอ็งไงตีก็ตุ่มไล่แม่ค่ะโอ้เนี่ยตะแกอีหลักก็จ้องกระบอกก็ตุ่มไล่ตะกันนี่ตีนเละลำจู่อาหารหัวยาอเล็กซ์จู่กระสันอาหารตัวมา Justin ชวนกระสันไม่ชวนอันนู้นเล่ป้าแต่น่าอันทุสวยค่ะอันหลอดลิงเทดอนเราในที่เรียนอเล็กซ์ชวนเองติดเงี้ย Justin จู่อบุมเทียงโอ้ที่จงไอตัวนี่ก็แค่ช่วยตายอาทิตา Justin
Mac Henry restaurant na ka don sin I local ve du lem lo wanga atia chuta Justin chuan Mac Henry restaurant mo Stevie na nin hmudon nem ni a han tiwata nia local ve ra chu ka duwa kanu da pa te khan thok ho tu kan min du kha nia ma sei du tat lo chuan I local lo thei tho nia a han ti chuan Justin chuan local e a nangma wang ni lavin Stevie mu ka chak ve kham khaimalom Stevie pong ai to lo male chu wang chuan ka local don nia atita Alex chuan akal ko tak chuan ka bum chuak thei ta e ka plan chu thlo tling don ta e atia chuta Alex chuan chuti local ve don ani chuan da ka khat nu alo omang cheu tia chu wang chuan man mo ta keni vakal te yang kan tlai lo to ka nge tin moto ka chuan an lu ta Mac Henry restaurant lampang chu an panta a chunga chuan an lu ta dokan ol pakhata chuan an thuwa an han ngak di wanga Justin chuan asana en sekto Stevie chu lo thena hun to sin male Stevie hian a phasan lo cheti hi chiang chi amo antia Alex chuan chiang e ka kon kalona tia lom do thei tak khan lo ngak la local ve mayang ati lai tak chuan an hnunglam atang chuan Stevie chu a kon kalta Alex chuan a thutna tu te chu alo siam rem sak wata chutia han thu chu Alex chuan I lo thleng thei ta mo enge chanchin te thaim a han tia Stevie chuan a chan ma chuan Justin chuan hello kan mel thanu chu I lo thleng thei mo a han tia Stevie chuan Justin hena chuan rai lo te tal po pa ngai takini om ve thei lo bem ni indin mun te hi khathiam ve ta chu a han tia Justin chuan ani mo kam mangai na che hi ana se maya chu wang chuan alo luang chuak le thena lo male kan hanin sum de to nge I sei du chu sei ro le atia chuta Stevie chuan Alex lam hoi chung chuan enting ei malam huna zer tum ati Alex chuan a hei ko nau pa nen hian thei to pin ma kan han la chonga kanu le pa de thinlung ne le wat chu ka tumane mai ama ro chu plan mu mal tak chu kala nei dem lo atia Justin chuan moina plan eng ma siam ngai thenem kanu le pa de thinrem te chu re le mai don alom hetiang thil te chu thleng ve zo zo ania tu manan fa te an tha thlam reng thei nem an thinrem ma gai hun chu ha tam tak lo ha ne mai lom a han thiliam pot pota ma se athu sei chu an ngai sak vak lem lo Alex chuan enting nge ni ta in ha chung chang chu an tia a ni e inu le pa te chu ka va muwa thil tam takan sei howa an fel khop mai kan na chu ka chan don lova amma ro chu thil pakhat ti angai kan na ka tho zel don chuan nang ni hi ka mu zel chu rem don lo an ta chuta Justin chuan eu avan thave alo mom na sa le chu ti chuan in nai thokanga chuan spa ya itanga nga kanu le pa te dan te an thu thu ngate an nakal dan te an sum don te a ko ki melo phil zeranga ne mai lom a han ti chuan Stevie chuan Justin ka fiam thu lo nia voi khatal chu pa ngai takin hanom ve te Flora le Gideon te kha ka chungan ngil nei maya ka chungan tha maya chu wang chuan ani lo zong chuan ka gol le thei rawang atia chutia han seita ka chuan an ngoi deuh tata Alex chuan ani le khoyangai om don ta kan om na la chu omam phal to buk si rawa a han tia a chu mi chungchang a chuan keima ka in chom tak tak thei ma chu khopuya an company building pakhat rom pakhat thaka lu a kai man tia chuta chuan ka pe chen chen ko omanga ti chuan nangma om khani du ve hun huna lo soi me don niam in tia atita Alex chuan khai animo ka tel lo wanang mai om tu chu ka wan ngai tu em che o keima thiam lo ve kani tin Stevie ma chu wa om tu chu angai tu hle mai an panhia om dun ngot la an na tho zel don chuan Alex ne na in mu aniamo Justin ne na in mu aniamo an rem ti to lo ti soi box si Stevie chuan helai huna hen ngai tu om jok chu keima ni lovin nang mani panhi zo khinin ka khia nang ni panhi pe chun om na tu poi nei lo hi chu wang chuan Alex ke chu min ngai tu mi su ti na han nem ve a chuta Justin chuan ngai tu lo zet chuan om na tu kan nei lo ti te mai chu I ho ma chuan kan lo om ve nga ni mai lom kan pathumin kan om ho nga kan te chuan an khatop nang an ti chuan Alex chuan Justin kan thu soi kha ingai thlamia la bem ni ni chuna Stevie na soi vek to kha atia
eng chu mo a han ti chuan Stevie chuan zai dam tak chuan inu le pa te chuan nang ni pani hi ka mu a kan ti to don lova chu lova kan om ho nga tani phei chuan ka hna thlengin ka chan thei don a han tia Justin chuan ava han buai thlak thin takem a han tia chuti lai tak chuan waitress pakhat alo kala kapu ei du zong te nei ngem alo tia Justin chuan min en ta che ei tu lampang kan ngai sak man lo kam buai ni hi kan hol ko ha ni hi a han tia Alex chuan in thlakon tak chuan thianu min lo khathiam lok mai ro nakina athul chong kan lo lam mai don nia tin thatak chuan han soya chunu po chu akal liam ve le maya chutia akal liam no chuan Justin inge monang ma hin diklo le imi je hi thak dang lamangai mai mi jiang khan i omakan to lo nia a han tia Justin chuan ke ma diklo omi khadu mo tuna hin omna tu ka nei lawa chen na po ka nei lawa ka poisa jong jong po min chu sak chu tiang chung chom pa ngai takin ko om thei ring am ni a han tia chuta Stevie chuan Alex chu abana a han chira Alex i thian te zinga omdan om mai lo mo han ngai tu te a tia an ngai tu na chuan tom soya lo lang hala ma se tom soya ga in chu a nok mai ba ka ama dam ko ala ni boxia va fin chia ma kha a chi lem lo anela Mr. Kenstock a han tia Mr. Kenstock chu anu pui fanau te nen an khosa towa chu wang chuan pong po va fin ri ngot po a chi lo manga a han tile anila Louis kha atia Louis chu a ina lian vak lova ti dan chu om no no mai thei ma se va fin ri ngot ila alom vak ka ring lo nial phe chu min nial ho lo nga chuai chuan ti lo lo loila a thazo kin ka khia a han tia ma se Stevie chuan ngoite Louis chu rem chang berin ka khia Riley Smith chungchang a khan a in thiam lova Riley Smith alo ring mai a kha khamia wang khan I hota nia ngai na anei nin ka khia tun hi bowak a thazonga siam na chan thatak anin ka khia atia ma se vadira ngot taila arok takin nok melo ti vio mai theisin Alex chuan ara ti kham chuta Stevie chuan Alex bianga chuan han chula Alex ngonda vin ngai tu te I thuen ta tan thei to pi chu thina chen na tu an nei lo lai te boina la house nan to lai pon I nai chen tir thina I nai chen tir lai zong khan nok I tingai em ni a han tia nok su tingai lo ve ka thuen te nia chu tiang ngai to na ka pungai lo wa thia adikang Louis po chu tiang chia chuan ngai dana nei ve thawang nok ati don lo che a thian tha nga ngai tak tak chen I chuan a tom pui thei jok chu lom vio jok hang chu in ngai to chiang te a han tia Alex chuan ani om mai takai tin angoi do wanga chuti lai chuan Justin chuan a thai ke po om na tu ka nei ve thengya yang min dir ke beng cheo alo tia ma se Alex chuan ngoi te tu na kan soila ya hi chuan kan tel ve lo che ka thian pa ni ya I thian pa pon ve le nem chu soilo kan mel mai ni jok thin kha a han tia Justin chuan chu tiang in ti ni chuan kanu le pa ten kheta se I unau pa I thlau thla tin khre chuan kanu le pa te thinlung ne le chu ha kan jok vio lo wang mo ai to chiang te a han tia Alex chuan a chal chu dom bonga ani le Louis chu kan phone ange ama ko chu kan ma te lo me theya rai ma lo te lo ni chuan ke min dem suang che athia Justin chuan ole chung te chu ka soi thei ni nei nem athia Alex chu a thutna chang chuan a thawa apia dewa chuan a hangkal hla deuh hlaka Louis chu phone ta Louis chuan a be sei rok ang takin le a be sei ngam si rovin ti mai tiang thatak chuan a lo dong songa hey ko nau pa nen omnu tu kan nei lo tlat maya kan chung ku house na kan to ka huninga moti chung chu inina kanom ve thei ngem an ti chuan Louis chuan te rang mai chu tiang te chu in dil chi pon thei nem local to pro in pani chuan inom na tu rom ta po kan nei sa ve kang kalo bo sei don nia alo ti ol sam et Alex chu a tha mo huai maya a phone chu da ti chuan do kan lama chuan avalet le ta Stevie chuan inti nge ni ta ramati yem alo tia Alex chuan ramati ye chuan Justin apo a ve ram don ani chu a han tia Stevie chuan kavan lom takem hein house na hian trampui thei cheu la ka ti hle maya ma se ka ti thei chin chu tlem sia Alex
hun rei lo te chungin he in buina hi in chin fel wat ka be se ni an tia chutia Stevie na khongai mel takmaya I en nia han khria chuan Alex thingnung chu ron nawa han pomwong bong mai cha ka amai ro chu anom na lai mun chu ti lenga han chet na chi ni na lang lawa tin va pom ringot ta se Stevie chu na lo du ngem a chiang chi a big si dawa ti chuan Alex chuan Stevie maya chuan a han sela a biang chu pa chuan ni Stevie he tianga ha ko sat na kan to hi a gai don lo ka thei top ko lo chuanga kanu le pa te thinlung ne let le wat kan lo tu manga tun ma kan din mun ngai kha kan ro let le nge yang nang po mal takin nang ma in I om gai lawang thei top ko lo chuang atia chuta zat chuan Stevie mitui a ron tlata Alex chuan ngati nge I huwa zong ko soyam ni a hantia Stevie chuan mitui khok pa chuan soilowe tu na I om dan tak kha ma na Alex ka khria thin kha ining ka khria kha me khring Alexa ma na mi ka ngai em thin kha ka mule ta in ka khria chu wang lom ti na mitui chu han huwa Alexa chu anui deuh haka han soi mai tur po khelo chutia lai ang kan ta kanom lai chuan Justin chuan do tok teu in thil ti nam hun hi a kholai lu tu min an en thup cheu hi in khelovem ni a han tia chuta Stevie chuan ni Alex ti chuan helai mun atang hian kal toila thain ka khia nang ni po inom na tur huna chun wa kalula vain ti fel wat watula thazwa pin ka khia atia chuta Alex chuan Stevie chu a han kwa chutia Stevie a kwa pa chuan Stevie zok chuan Alex beng bula chuan zoi te in Alex karing tok chenia hei ai din mun khir zo ka po iding towa chung din mun har sa tak tak te po chu ipal tlang vek to ti ka khia tunai hian khang din mun lo pal tlang to te ngai to chuan tunami te hi chu pal tlang nge nge yang ti ka ring tlatania a han tia Alex chuan Stevie na arin tok na a han soi chuan a thin lunga ne hle maya amma ngai ngoi na te po kha atharin aron ombel le te po tila adikome chutia anin kolai chuan Justin chuan am pan hi chon lo kwa awan lomom takem chung ko lim takani donin ka khia a han tia chu vele Stevie chuan Alex chu thla de upata Justin a kwana la ka tang chuan an omson dewa ole a try chuan inom na tur huna chun lo vakalula mai chana kanin huaram to lo nei point phone chuan kan lein be therang thonia mamoi nei chuan min lo phone la ka thei to pin trampui dan tur cheu kalo zong zel don nia atia ti chuan pon lama chun an chuak tlanga Stevie po a na tur hun lampang panena kala Alex le anaw Justin po Louis te in lampang pan chuan an kalveta anin threnta ani Alex le Justin chu an thian pa Louis te in lampang pan chuan an kala Louis te omna hmun an va thlen chuan Justin chu alung oi ro khop mai hetiang ang hun nuam lo lu tuka entinge mo kan om theyang le hetiang huna te I thian ten omania awan buai thak thwin takem atia Alex chuan ngoi me ro hun nuam le moi ai chuan kan mo huna tak omna turin pe thei tu te hin lu zok zelania atia ti chuan a building a chuan an han kala a chhong ni na chuan an oma wangin step a chuan an chawa Justin chuan hetiang ang leave pom lo chu lawa a khoi po thobeng box si lo tin alung oi lo thu chu ala soi chun zom zera ti chuan le kong khar zon chun thlenin Alex chuan kong ka chu han kik dona maktak men kong ka kek tur le Louis on chuak chu anin nang fuwa Louis chuan kong ka chu an honga heu in lo thleng ta ni mo kan vai nang fu ve mo le in tong ri ni om tak mai ka lo khia lo lu ro bio te kan inanga inge ni ha sa na to det po chu mong changin an so yang chu mo le hadam takin kan in kom don ya tin alo fel khop maya ti chuan an lu ta bio kan tur te han pe ya an han in te phuta chumin hu chuan Justin chuan Louis min la khriam a han tia Louis chuan engwangin nge mo ka khriat lawang che mo le nang nen hian voi khap phei chu kanin ma chon to kha atia Justin chuan nia chu wang tak chuan lom ka chunga I thin rem na kha ala om rain lo ba be sei atia Louis chuan chutiang thil hlui to le hun kal to ka ngai tu ve ngai lo chulam pang chu se hun lo ho
thola in omna tur chu ka han en kwal ti rang chu nom phei chu nuam vak lo nga mai ro chu omna tur kan nei lo chung chuan in pe chen in do chen in om thayang a han tia ti chuan an omna tur rom ko mu tur chuan an han thowa Lois chuan kha kan sitting room chu khati kha nia TV te pok nei ve a ti chuan helai hi kan chauka nia ti chuan helai hi bathroom ania an tia Justin chuan bathroom hi hei chau hi am ni an tia hei chau hi ne mai atia bathroom pakhat chau mo chu chu in tin nge kan in trom vek don mo an tia chuta Alex chuan Justin ngoi me te idin mun hluyang kha ilan nie moi ti ni kha tuna chun du thang thei pokan ni lo hi lom taka kan chunga thil tleng chu kan don sunangai an tia chuta rom laman han kala Louis chuan hi ka romania ti chuan ti na pia dewa chuan hi mi khwal ka nei changa kom tiu thin na romania helai huna hian inom thayang a han tia Justin chuan enga kha zong khamo hei khum pakha chu om leng hala engtin nge ni don a han tia Louis chuan bathroom chung chang min zona tho kha ni a chan na chu a han tia engtina khum pakhat chu hi mo khum pakhat kan in tro mangai mo ani theilo ati ma se Alex chuan a han khap le a ngoi me te ka soi tuang han du thang thei kan ni lo ka ti kha atia ani po chu ngoi ve le mai bok ani na taka chuan Justin hian tun ma khan training chu a local tlang ve towa ma se a hok takin a training zong main zo angin a in soi ni in alang chu Alex hian a khia Alex ga chuna training zong ala zo vek towa chu wang chuan tuna training an lak le tur po hi a hu phuk em lem lova tin tun tuma chuan a mang lo takin a unau pa Justin chuan a training chu zo ngei ni ti a fin fia angai bok ani ti chuan Alex chuan na te zonga zan lama tho chi na chuang mu hlau maya ada ka rang zonga tho tu ania an hlo po ada ka rang zonga pek tu ani chu na dil na form chu pani ala chuaka Justin ala ke ve ni Justin an hena chuan na chungchang chu han soya Justin chuan a theu lo mai na ka thok don lo chu lo ba dang te chu company tam tak nen in mel khria tan helom ni chung mi ten hena chuan tlem na sang do zok te po adil theyang chu atia Alex chuan nei soidik ma se apoi mo beka chuan nang ma le ke ma hi kan tran ho ngai lom kan tho dun thei tu ha ka jon ngai lom ke ma tho tu chu chu muilang chuan kam movie awang ma se company kan tho dun thei ngai wangin hen ha hi pom mai ngai atia Justin chuan chun ha chuan ena adil na form te chu han chianga alung oi do khop mai Alex chuan a chang chuan kan ha tho te hi anuam ve viau thina ma se chang chuan anuam lo viau thin bok apoi mo bek chu eng thangai kan tho ti ni lovin a thok tu ke mani zo khani I thin lunga khan nuam ti tumin thokla in pom la ti chuan in pom thei hun huna hen hai chu nuam ani mai atia Justin chuan a teu lo mai na tho hi an tiklai mai na nuam ngai lo hausa kha nuam chu lova mi ten an ting emin ngayang Baltimore khop pui chan chuak tu le mi na ngai san em Alex Ambrose chu heti ang han hoi nung hi thokan tianga a za thak don sin atia Alex chuan mi te ngai dan ai boi thun wang ni khai inuna lim thei mi lo mi te nan ngai dan tu chu enga tan mangai su mi te ngai dan ni lovin atak tak khovel zo ka hian inun mangla mi te ngai dan ngai poi mo lovin thil tak tak zo khi ngai poi mong che ti chuan inuna hlim ve mayang atia tin apoi mo beka chuan he kan har san hi company kan tran du na ya kan trang dun thata kan in support ton chuan tun ma kan din huna khan kan le thei ma zo kan mai tina khil bok ti chuan le na chun handil chowa an na voi khadil na chuan an hlotling mai lo le ngal nadang dangan dil kuala a to pa chuan restaurant pakhata hian an manager chuan interview la nak tu kha employee se uniform nen lo kalula ti chuan in na tu te kan in ko munga in thadon em ti te po in han thok chonga thutlok na chu kan siam chho zel don nia ati ta hlo maya atu galo ni chuan chu restaurant uniform ata na an ti chu Alex de Justin chuan an ha Alex hi chuan in me vio zel maya
tin ama a in pom tua tun main din hun hnuai hnung taka lo om to wangin hroi om han ti ne em po nei lem lo chuan a din hun chu pom thei zel mai ma se Justin ko alunga oi thei lo a uniform ha dak thil langa hanin ana sikul no pangkan ni thale ni no ta lo male he tiang ang han niam lu tuk te hi ka thokang ti ka ring ngai lo a ti bok bok mai ya ma se Alex chuan a kha to ke na khap le zeu thrin ti chuan le restaurant a chunam vakala manei zo chu Andy ania in lo thleng ta mo in lo thleng ma hle mai min lo zui go in tho tu chu ka lo so yang atia ti chuan an manei zo Andy chuan zui phaya helai hmuna hian in duty ngai dona ti chuan tin helai hi kan customer te in register na hmun ania hi pakhatin a lo venganga ti chuan an thil lam ang te an chang du zong te an thingpui du zong te an lam kha nang ni hian in lo ko tanga in va pe zat zatanga atran tir chuan in ti sual ve de umai theya ma se poi ti lo la apoi mo beka chuan customer te ngai sakanga biak nuam takin in omdonia atia Justin chuan customer te ngai sak tun ma kan din munai na ba hanin ang lo takem tun ma chuan ke ma ni zo khimin ngai sak thina sin mole ati deu niap maya Andy chuan intin mo ahantia Alex chuan aro chanvat a kapu engma ni lo ka unau pa hi chu na hi ra thok tlem veya chu wang chuan experience la nei tam vak lova lema lo che fu lo deu ni pon min kha thiam don nia ahantia ani chuan in unau pa chu register auziak fel tu hen tang se thang ti chuan nangin customer ten hena an edu pek vel khai do boi puinga ka soi tawang khana tran ti chuan in sei do vio mai theya ma sen thok chonga in thiam ve tel mayang atia ti chuan an manager chuan a thai inu naw hi ka tang kai pui hle tu nga yang ti chuan customer an local lo boka changkan siam dan lo ko mu le lo kang chu a han tia chutia uncle don lai tak chuan customer chu ngon lang tran ta ngoi te customer an lo lang tran tlat mai chu wang chuan in na in tran ngai don ani atia Justin chuan ke mang ka lo dong songang atia me che pakhat hi do kala enge order du Justin chuan lo zota ma se chunu chuan apu ni om tak chu phone in an bia oni hei amuna ko ma engmo ka le don atia ale tu chu apu chuan lo khel ni ngai tu ani Justin hena chuan chumi khami chu kan tu o lo pek ha lang se han tia chu chuan Justin chuan han mo takin an thil lam chu han peka khale ka pe fel to ti chuan chiang chu ti zat man chu ni tin han khila ma se chu nu chuan ngai sak lo de mai na phone chu ala ngai tha ala beranga apia de wa chuan in ngai zong ni om tak mai mel no pan mel tak men lo kala Alex lam chu on panin ngoi te thuam pa kan mu to nu che van ang ve mole atia Alex chuan min mu to mai thei heng lai vela le tin hun don danga te pon ha hi ka thok pol na sa veya chuta chu min mu to nga min chin chia lo te pon mai thei sin a han tia ami pa chuan ani mai thei nia ka mu ton hu chu ang khop mai ma se ka kha chuak zo to lo ni atia ti chuan an leitu zong ten han soya Alex chuan a han pe ya ni man no mu min lo dog le zel do nia tin anin thla liama chuti dai chuan Justin chuan a customer nei ve chun chu phone ala bia ka nga wangin thenu hey I thil ok daw chu amanin pe ka ngai I phone kha da te tin an khok deu thota chunu chu a thinarim ta enga mi ka biak lo hi chu ba ka ko ok daw chu khoi mo mi lo pete atia Justin chuan poisa min pek ma sak phodangai poisa min pek lo chuan ka pedon chuang lo che a han tia chuta chunu chu lung oi ta lo a phone chu da ta pona chua chu tuma chuti lai tak chuan an manager Andy kha awan tlam pheya thenu min kha thiam ko kan ha thok thakania kan kal phung ala khoi ve bak lova engmoi du kha khoi ka lo pian che atia ti chuan chunu chu lung oi lo zet mai chuan a kon let leya ale peka chuan hetiang thoki lo goi to song che tin poisa anin pe fela ti chuan a kal liam le ta Alex po chom poya ti khop mai kon kal na ya
amma nei jong hena chuan apu min kha thiam ro alo tia ma se amma nei jong chuan ngoite hei unau pa hi ami ziale anung changte kan en hian kan dok timing thatu ai ma chuan kan dok timing cheto ni thei tlat mai chu wang chuan ani hi chu ka roi chun zom thei to lawang atita chuan nanga ro si fela biakinu ma customer te po i bethiam naktu ko tangin nang chuan hetin i ron thok thayang i na tu ka siam sak zerang se atia chuta Alex chungoi wangwanga anwa kan hoi chuaka a kapu min do sakna chu ka lom khop mai ama ro chu in na min pe ka chu ka pom lo mai nge ka thok thailo ni jok mai ro se an tia engwangin mo engwangai tho thailo na chan atia a soi fi avek po ha ka sa ka soi vek lo mai ang ma se ka soi tu om chun chu ka unau pa bula hin ko omangai ka unau pa hi ka bula ko om tir lo chuan ami je kha chianga ka ve na ngai lom chu wang chuan min kha thiam la in na min pe ka chu ka thok lo mai zo ka nge atita chuta endi chungoi wangwanga a chu tiang ani te chuan i thu thu lom ma se i gol goi thak le ta ni le kha kan phone number ka nei tua min lo phone la i du hun hun na nang chi on thok theyang ani dai mai o tin anin thla liam ta chutia anin biak fel no chuan Alex chuan Justin an hena chuan le i chuak ang le nadang kan zun ngai tat mai kan pania kan tho dun thei tur na i zong o tin pon lama chun an chuaka Justin ero athil to na wang chun alung oi vak lo nge ni engma phei chu soilem lova pon lama chuan ngoi ka ngena chuak ve mai boka ti chuan le na zong chuan an la boi zela an panian tho dun thei tur chu awang ang reng khop maya ni khat phei chu Alex chu Andy chona kon phone le nge nge ya hello Alex niam heta Andy ha kania enge irol ko te thak ta em ti ka kon event dewa atia Alex chuan nan nei box si ro poisan mo mo ve tho box si tho mai chu du khop mai ma se chutia ama tang ma hai ta ka tho ri ngot chuan ama tam po thadon si ro awunau pa ne nan tho duna an tlo tlin dun chawin anu le pa te rego amin theidon ti khe box sia Mr. Wendy poi ka ti khop mai min kha thiam go ka unau pa ne na kan tho dun theina ni lo chu ka thok thei tat lo ka rego ka la thak thei lo ni ye atia Mr. Wendy chuan ani mo ava zero ve o nakina ingai dani thak ani chuanin min lo la phone thei tho ni a tin thatak chuan phone chu an da le ya chutia phone da pa chuan email pakhata donga a email dona chuan an hadil pakhata lak an ni thu alo om hlau mai chuta lom tak chuan Justin hey na thak kan nei dona ang hle maya local te atia Justin chu an bo ko tonbel tu ning ti khia tak hian eng na mo alo tia hey company pakhata nia chuta chuan company dang te nena anin dor na vela staff to kan duwa chu na ro ka dira company tho turin hey min kon ko tlat mai kan va kalangai don ni na lang atia Justin chuan eng na chi mo kan tho do na an ti chuan ka sei tuang khan company te in dor ton na an staff to kan ni maya chuta chuan paper han ken kuala ni mo a tool company pan hi in dor ton na ta na an messenger an tir ka kan ni ber don mai chu ti chuan jing dar kwa tangin tlai da nga thleng tho tu ania chumi chung chuan company pan hi te in dor ton te chumi te in ka thu le tha ken kol tu kan ni don ni na lang atia enge ingai dan kan thok theng em a han ti chuan Justin chuan chu tiang na chu ka tho chak lo zong tak chu ni ma se poisa kan tho chuangai sia jing dar kwa tang tlai da nga mo nia poisa kan mu theina tu kan ni chuan du le kan thok ve mai niang chu tin thutuk na siam theita poisa an tho chu theina ni don chuan Justin po chuan du thlan tur dang anei chuang lawa ti chuan Alexa somna chu pomin atuk khwa lo war chuan chu an na mu thar munakal tur chuan anin bua seita thuam no thale chang kang le moi po an chua pui lem lo wangin Louis thuam no chu an han ha
Alex chuan a hatok lo deuh hlaka ma se ti lui thei no Justin le roin me phiana dak thlanga chunin ena manin rin tok na satak mai nei Louis chuan Alex hena chuan voin chu invakal don ta mo inau chuan adu ta mo atia nia adu ta ni kha du thlan tur dang kan nei chuang sirawa sum tho chu kan dun e box si chuan an tho mai ngai ni atia thatakin in vachedon ya ton trum chu in tluan to ngai ga bei sei tin thatak chuan anin thla te chuan chulai mun chu Justin anen chuan motorin anvapana an ho tu pa ti mai teang chu chuan thatakin alo dong songa an na tho tu te chu thatakin alo khir boka anin cheidana an moi zu aboka chu wang chuan an zo mel ve viawani an office tu te han ko muwa Justin a thutna tura chuan computer lo om thap Justin chuan he tiang tu ni tun ma na I muang te kha chu du ai na niam thin ma lom he tianga computer ma thu phachin tal hi kan ni ngai emok experience te pon khiat wang te pon ni mana atia Alex chuan kan experience ang ma ka zir lang le nem ngatinge zialan lo Justin an hantia kan experience kha zir lang ringot mai la approve na tur a fin fiana tur ang ma kan nei le nem kan nu le pa ten kan ha tho na zong atongin min hot chuaka chu wang chuan kan thok ngei ni ti fin fiana certificate kan la chuak thei le nem ke ro chu news lama ka lo lang nem deuh hlaka chu wang chuan mi than khatarin na chu ka lo chuak thei mai theya ma se chu mi rengo chu tok zo lova thil tak official te tur chuan a fin fiana certificate lak zerangai chu kan nei si lo chuan experience nei mi lo angin kan lang tho lom ti na han soya Justin a chuan hawa han boi thlak don ve ani chuna bul tangin engkim kan tran le tina ni rangot ani chu atia Alex chuan lom kanu le pa te tumber po training na dik taka lo lom ache tuna chuan ma training na ang revin training tak kan pal tlang to nei ti hi I khiat ka do ni atita ti chuan lang computer chun honga an te tu gang chun han te chota Justin hian tun ma training anei ma sak zo ka khan training nei ang chuan in soi tak nangin ani na taka chuan party na mun khanga kalkuala apulin kona thon hmoya om ho te hena chuan rogin kalkualin man po choi lem lovin zu te ina chutiang chuan an chung ko min thatna chu a rogin amang tang kai zel thowa chunun chu lo nei laklo to wangin tun tuma po hiam training ti tak chu apal tlang theinyam ti chungai tua ngai tak ani ole nakin deuh chuan papakha thi kan luta Justin an hena chuan coffee alo tia Justin chuan ka duang pani atia chu pa chu phok deuh tak chuan a kan kal phaya engtina coffee ka ti chuan coffee kan pedon se tina ni ravin nangman coffee min valei don tina ni chu I kha thiamem atita Justin chuan engtin mo atia ka soyang chuan pen le paper la coffee ba ka changte tin thil dang chu han soiden dena kha ho zong kha ziak vekla ti chuan I valayang I leizuwa min ron peyang ngatinge I ron tho than tir donin zungte chun soi lo vem ni a han tia Justin chuna kha thiam chia helai hmuna hian an tir ka ni turin an thokani ti kha lo thei hil manani Alex ram chu han hoya a thin ran mel khop maya Alex ro chuan ti mai ro tin yom tak hian lo noi deuh sanga chuta chu pa chuan le ka thil soi ho khai ziak kim hanem lo te dia Justin chuan ziak kim hane chuan receipt ka kan deal donem atia chu pa chuan lo dom pa chuan awa buai thak tak I ron tho tan tirin engma an khil lo che demo company card kha mangla company card mang khan engkim lei thei vek receipt kan pa ngai lo ati dia ti chuan Justin chuan ka wala nge tin chu pa po chu a chuak vele ta chutia a chuak vele chuan Justin chuan an reaction hena chuan kan namin mu sak mai chu na thatak e moti na khalain mi tir ka le mo kan nia avalo mom te chiam lo ve ati bai mea Alex chuan ka soi to ha din mun sa kan ding to do tuna hin training kan lam me ka abul tangin bul kan tran thani ti khave ta che chu wang chuan tun mai din hunang kha kal san do atia Justin chuan soi vak tu kan ei do chu pa thil ok dak la tur chuan a chuak ve ta ole ol som zong in khai khom tai da he company hian an thei to pin an ni pan hi chun han thok do na
ama ko chu helayan na hi ang heta tho thei si ni lem lova an ma molai taka na thok tu kan lak an ma mo to lo nuwa chuan ban le mai thein ni wangin Alex chuan enga mo chota po tin na dang chu azong pa ring thawa huninga mo ti chu kan tho nu chuan sumte po an thok chuak ve tona Alex chuan an thiam pa Luisa fin rang lovin an ma nia apartment dang lo te po akil ko vea chumi thu chu Luisa hena chuan soi ngeng he Luis chuan chu tiam hun danga inom khang ngai theinem heta point nok chuang lova indu chen inom thei tholom nang manin khiomin ti te ni lem lo chuan atia ma se rak se chuan hetia kanin fin rang hi athalove eng ti ngai nge hetia kan om dom po kan khelova kan mo lai takin nangin om na tur min pe a tuna chuan hei sum te po kan thok chuak ve ta kanau Justin po hian apartment dang lu adu nin ka khia chu wang chuan in son dan ngai duela a thoso ka nge atia Louis chuan chua in du tlat ani le kanel chuang heinem chu in chuam ma le mei chedang ka khoi ma ni le mai rom tin fiam thuina an soya an nui dun deuh hak haka Alex chuan anau Justin hena chuan le in siamang le kan thiampa Louis ati boi to lo hian ke manin in kan lo ve thei tonin ka khia atia Justin chuan in siam vak to po kan nei theinem thuam ho la kan nei tam bo sirawa tin an chi ol sam chho ta phia ani Justin chuan Alex hena chuan he training hi a khoi om rolin a chang chuan nuam ti riau chang te ka nei train atia Alex chuan engwang mo an ti chuan mi chu khang tun ma ka lo ton ngai do te ka han tonga kan hanin bia kan hanin dor tona tun ma ka khrian ngai do thil tam tak ka khria khriom bio ma se le la ma chuan a phuram chho vio don nin ka khria atia chuti angai dana pu chho thei chu Alex po chuan alom khop mai Justin chuan training dik tak apal tlang chhong meka chu chuan thil thlir dan le anung chang te po thak lek ni na lang ole tuna an hathang mula chu restaurant na waiter na nia restaurant chang kang ve tak mai hi nia uniform an hathap maya chutia an din thap lai chuan nurat langwal in ngai zong ti khriat tak le tren khate chu nuam tol tu local ti khriat tak te chung ho Justin an han mu chuan Alex hena chuan hetiang ang din huna ka ding ta mai hi achang chon khriom ka ti thrin tun ma chuan an niang son restaurant ate cholin e man to poka ngai tu angai lova mai chitam tak kabula mut chakin min hel tu la an bolo chuti ka hetiang din huna han om thut chu avan house thrin tak em atilia Alex chuan chutiang din huna chuan kan da ding le ba to na lom tunatan khrei chuan kan ti kham mangai hun rai na don theinem e khre thiam chho to khop khamo engen ei du zong fa zo to le atia Justin chuan ole tin customer local thang hun hena chuan engen ei don ti zot tuin avakal ngaya chung mi te chuan an ei du zong le an in du zong chu an han thlang vela an thlang thei dawa an in hiala tun ma deuh kha chuni se Justin hian a khong le to nge yang ma se tuna chuan tlemin ami zia dang lam ve hleka do thei tak chuan han ngak ram khama nakin dewa chuan an menu chu dak sakin thian teu than tur bekan khelo ne chuan hi thasin hi tuya chu tiang khatiang chu nia tin an hil fia sakta zung zoka chutia a khil fia nu chuan chung mi te chuan khami ha kan lo e me nge khami ha kan lo in me nge tin an thlang ta chutia an thlan lai tak chuan an hnung lam deuh tang chuan tlengol pakhat hian Alex hena thiampa ka mu to nu che ang riam in ga khia ni take ko ta mi khanang ma ti ko ta ding kha atia Alex chuan kan ni mai thei ni e hi chomina chang in ni chiang alom thlang la lok thei ngem kan in selfie lok thei ngem IG post turin an tia Alex chuan ole tin thatak chuan do ve maya Justin chuan Alex chuan ena tun ang din huna po ama ai na chung nung zok tlat ni hian a khria ama ai ngai ventula nei zok tlat lem chuan a omatin om lo deu ti chuan le ai sum thei lo a kan chuaka hei nang kha khatianga thalak pui tu khanem ni lo kal in chol don chon cholola ani don lo chuan min ti boi su tin a phok le man moa Alex chuan Justin khati khang customer ti lo tu ati man zata ma se an manager chuan alo mu fu le man tlat
จุตารังตะกินจัสตินจุฟวยครั้งอ่ะอีกข้าสตุมบอกในสักละเอ็งวางเงี้ยไม่ดังแค่ที่ยังไงอีพวกนั้นฉันขาตีน่าจอดอ่ะจัสตินจวนเอ็งตินบักมาช่างเลี้ยมลมอาฉันจวดตรงแล้วในจวนตรงกับเงยอมตะกชักชวกแรงอ่ะบัวนั้นสจกอันโตอันละอุวางอันนี้เอ็งป้อนนิเซจะมีนิดหลายอาจังจวนโลกาชุนทรงต่อเราตัวกันแหละอันน่าจังจะตัวกันตีอันนี้ตากันลงไอ้ทักตัวอังคารจัสตินจูอันน่าจังบานนี้จวนอเล็กซ์โปอันน่าจังบานง่ายอาฉันจูเฮอันหักสัตน่าจังตัดชวกตัวเฮียนอันปัญญาจันตุนะอันปัญญาหล่อสินดูง่ายเสียจูวังจวนอเล็กซ์โปจวนอันน่าจูอาจจะสันเวรง่ายตาหลายเหล่านี้ก็ช่วงอาจจะนั่นรู้ตาจัสตินจวนหัวตังอดียมาเซอเล็กซ์จวนใส่ดูในเอ็งวางเงี้ยขัดเตียงคานอีกคนอมเล็ดฉันน่าเอ็งจะเงี้ยกันถอดตัวเขียนกันถอดหน้าเปี้ยงกันถอดก็ไม่เทหรอวะที่เฮียนบานกันนี่เจ้าละเฮตียกันอมเจ้าจวนน่าเฮียนมินได้เสียงโดนเหล่านี้นักกินลูกอาจวนเกี่ยนี่ปัญหาฮีมีมินเคยทุบปังตู้มันมินรวยดูตัวต้นเหล่านี้อ๋ออดียมาเซจัสตินจวนจะปมดูเราเอ็งวางเงี้ยมันสุดอย่างสุดแค่นั้นเลยบางทีมองเขาไปช่วงอาเฮียนมีแต่เครียดเรากันนี่ฮีเฮมีแต่เครียดเรากันนี่ในห้องเฮียนน่าพวกกันดูจังกันส่งเทียงจูอดียมาเซอเล็กซ์จวนน่าเรื่องว่าข้ากันดูอันนี้เราว่ากันปัญญากันถอดดุนเทข้าป่วยหมออีถอดเทน่าขันเกยก็ถกเทเราว่าดินก็ถอดเทน่านั่งอีถกเทเราบอกกันปัญญาหากันถอดดุนเทที่จุดตั้มเราวิวเนี่ยอดียจัสตินจวนเฮตียงบอกว่าแค่กันนิ่งตัวนี่กันหนุนป้าอยากให้กันเล่นแหละดูก็ช่วงกว่าพวกเขาเล่นดูนี่เราก็ปล่อยสาหากันในเล่นแหละดูนี่ไหมปล่อยสาหากันในเล่นแหละจวนกับลุงอ้อยอดียอเล็กซ์จวนจู่ตักก็ยังจู่ลมอีปล่อยสายในเล่นแหละดูนี่จวนกันนินทุกวันละไงกันนินรู้วันละไงปล่อยสายในเล่นแหละตัวจวนกันนู่นแหละป้าเต้ทิ้งลุงกันเหงายจุ่มมีตัวจวนกันถอดหัวง่ายลมอันเดียจัสตินจวนนักเทียมแบบเบี้ยตอนนี้น่าดังทรีนะมาเซอโดไทยในละทิ้งทรีนแล้วว่าอโดปะอคนพวกช่วงแรงเงี้ยทรีนอย่างพวกนี้เซอินาหัวพอตั้งตีนอเล็กซ์จวนอันอพาร์ตเมนต์หลวงเวลามาจวนหัวปุยตาอันมาลำหุ่นเซลจนทิ้งเงินมันโดนน่าทักันจนเลยง่ายโดนนี่จุดที่รู้มันรู้ไล่จวนลุยส์เนี่ยนัดกันโฟนคอลอันดงทัดไหมลุยส์จวนอเล็กซ์จัสตินเงินขันกันละมาลูเพย์วัดเตียวให้ที่เลี้ยงหมอกฟิลตัวเจ้ากันเองเนี่ยอาทิยาลุยส์และอเล็กซ์จะอมในที่อินหลัดเลี้ยมโลวางินอินช่วงอลุตลอดจวนลุยส์อินละมาจวนกันเลยทับปะตาอินช่วงวันแห่งจวนอเล็กซ์จวนเองที่เงินนิตาอาทิยาลุยส์จวนรังจัดเฮียนอัฟฟอนจวนที่ระให้เอ็นเตทิกต็อกอาเตไอจีอาเตเฟซบุ๊กละมาเตอีเมลเลี้ยงนี่ให้กันหมดนี่วันจุมิลาก็ตักอินยังไงตลอดอาหารที่อเล็กซ์จวนเองที่น่ะเองเนี่ยที่เราไปเล่นกันนี่อาหารที่นี่เราให้เอ็นแต่เจ้เรสโตรานปกติมีท่านลากปุ้ยเจ้าค่ะอันโพสต์มิงิลในตักอเล็กซ์เนี่ยกันอินตรงอันที่คอมเมนต์ที่เชื่อแต่เจ้มีแต่ง่ายสร้างลุกเจ้อาทิยาอเล็กซ์จวนเรสโตรานเวทปกติเป็นไหมจุดที่ยังตักอาหารง่ายสร้างนั่นฉันตัวอุ้มแม่มันนี่แหละเองก็มาเรียนส่วนนั้นในนี้อ่ะอะไรที่ครับจัสตินจวนโอ้รีสอร์ทปกติเวทแบบไม่เนี่ยที่เนี่ยนังให้มิลเลียนโฮสเทลตกตักไม่แหละบางทีมันก็คุยจวนมิลลาก็ตักนี่ที่งัดยังไงอินปมเทียมเราจู่วางเรากันถ้าถอดแต่พวกเขากันถอดจีนี่เราก็ติดชุนนี่อาทิยาจัสตินจวนอัฟฟอนดาลุปาจวนเนี่ยจัสตินน่ะเสียจวนดิกนั่นสินะคาทิยาเวทนายก็ถอดขันมีแต่จวนอีเขาสักนั่นเต็มมังเลยว่ามีป้าไงอังไม่ยันหนุนอีตุ้มนี้นั่นไงจู่อันไงสารนั่นฉันตักเจนี่จู่วางจวนเนี่ยให้ทลากโปให้อดักช่วยไหมอีลากตะคบไหมกันทุกดังอะไรจวนกันอินมุขดาอินนายอินบวยเทียจู่วางจวนบวยอินไตจู่อินกองข้อไม่ละกันเราตีที่ขันเราทูละเบี้ยวแต่กับเวลากันอินหัวตอนนี้อาหารตีอเล็กซ์จวนจู่ที่เข่งจู่จิกจอกกินอาหารไงตัววังลุยส์จวนเบี้ยวปฐมเราละเด็กปัจจุบันอีโฟนข้าเอ็นเวลาอีทลักอีมุดเจ้ามายังมีนันเสียงนัสบกสีอันนี้นัตตะจวนตุนไลโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์เขาไอเห็นอีลากได้จอกันเนี่ยมังตรงกายเวดูเพลจูซุ่มลากโลนันทับเพียนไม่เท่านี้อาหารที่เลี้ยงปวดอเล็กซ์จวนเอ็งตินโม
social media influencer เฮาเฮียนินปอยซาอันละลุทรินตุกเอาค่ะอติตาจุดา Justin จวนละลุเตเองไอเดียในเดเวมนี่อาหารเทวตาจุดา Alex จวนงอยเตกันเมลเฮียซิงจุดยังติเตปอจุนอมินกะเฮียอติยา Louis จวนโอ้ค่ะ Stephen กะเตมาสเตอร์ปอค่ะอันนี้ปอค่ะ social media ละมาเก้านะอันเทียมทิวเตอสัวตินติวตัวเรียลเตเสียมาจุดยังจวนสุมันงมซาจูอันละลุเวกันนะลมมานี่อินซอมนะครบมานี่พ็อกเก็ตมันนี่ถูกตอกแต่จูอันทกชวกเวเทกันนะลมอาหารติตาอเล็กซ์จวนอัฐโดเนโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มมันจะกินซุ่มหลากหลุดให้นักอมันนี่พัดจวนและเฮติยังกันทลากอันดับฮุกะมีนันดุตะวิวในจวนให้ฮิรัมจ้ากันพังเทงเงี้ยอย่างติจูอัทินลงมาจนก่อนอันตาอเล็กซ์เตจวนสเตฟานาเปสจวนหันเอ็นเวลาก็ว่าเตจิโอติวนัดลาสังเตตินสวยตัวอังคารติวตัวเรียลเตอลาวดาหลังเดือดจุไหมอะจุมีมังจวนสุมังมาจัดพออลาลูตานีที่เขียดเทียอเล็กซ์จวนอัฐดอนเล่ไหมเฮติยังนี่จวนปุยสลักลุเทนตัวอมโดเนตีนอาศัยชวกตาจุดตาจัสตินจวนนี่อัฐังวัตกังเกมันก็เสียมังติจวนกันปัญหินปุยสากันดูโฉดเทดอนนี่อติยามาเสียเล็กจวนจู่อดูดานันนี่เจ้าเราเอ็งฟังให้กันติจวนจัสตินจวนฮักสตะกาปุยสะทอชดจิงชวกตัวนี่จุดyang ni rawa social media lampanga ain sok bing vai chuan olsam te in poisa lalu da theidon ni na lang tlat maya Alexana du ber mai chu medang te ne na tho ho te mi thun huai kun te khang te kha azio chuak tu ani ti chu ni ani ro chu tun ma khan training lo la khrep to wa azio chuak to wangin ama zok chu social media lama involve turin a impose izo ani ma se chu thu chu khriatin Justin chulung oi ta lo eng wangin nge ke ga ti lo bi kang nang ni TV kang mo a teu lo mai a han ti chuan Alex chuan ka soi to kha nang chu training la tu ka nia tun hma training i lo lo mu mal lo buka chu wang chuan mi hnuai tho te mi te thun hnuai kun te jong chuangai lom atia chuta Louis chuan ni Justin ngon de bin ai to ko nang man tingot mala i lo tling khak lo mai thei to na hiam mi te boi pui le Baltimore kham pui tan an ngai ven chu nang ma ni rovin Alex zok henia in ti don ani pon Alex hi kan hang tong kai zok tu ani alo tia Justin chu angai dan ani lo ta khop mai Alex chuan thata ken ti hian an soya eng pon ni se ke man social media lama account ka siamanga theitok pelo chuanga ti chuan poisa lo lu thei ve le chu poisa mang chuan sum don na bul kan tran du na nga kan pan hin chu tiang chuan kan be chonga kan lo tling thuai don na lom ti chuan kan nu nga ya kan le le va thei zo kang a han tia ma se Justin chuan poisa beng kan tho chu to te chuan inga tinge sum don na bul tran le khe ngai ni poisa tho chu ho chu kan mang mai don na lom a han tia Alex chuan sum don na lam pang hi engma chinchang khelo ni mo amma khan sum don na bul tran lai khan enting ei ti atia kapun hena ka dil mai kapuin ka momong chu min pe mai zela lo ma han ti chuan Alex chuan chu tak chu ni thil kal fu lo lai chu thil engpo amain om top lova a thowa kan tho chuanga ya tuna bo hian sum dong to chuan bul tran na kan ma moa chumi bul tran na to chu ke man ka lo tiang ka ti ni mai lom inga te thil hi khria thiam thei me lo sum kan tho chu ta ka wang khan kan tho ting ta ni lova kha kan sum tho chu kha sum don na gyang het tran na tan kan mang don zo ga lom ani lo te chuan kan poi chu tho chu piang kan ei zo zel te chuan kan tho chu thei lo nuwa kan kot lel don sin kan tho chu thei lo nuwa po sum na kan sia mangai lom a han tia chutia soita ka chuan Justin chuan han hil vak ngai na helawa lung oi lo de tak chuan a chuak taw ta Louis chuan ngai pe mo to su ingai dan kha dik zo ka nia khamo social media platform enge nei neem enga motal engai khoi a han tia ma se Alex chuan eng ma lo khoi lo amma kha chuan in khoi te chu ka nei ve thuina ma se kha te sum don na lam pangkam boi pui chota ka khan khoi po ko khoi man lowa tin kanun kha aruk thayang ba kan man ka du wangin le in pho chua lo kham ka du thina wangin engma pho ko lo nei to lo a han tia chuta Louis chuan ani chong khoi phone hamilo pela mi nang khoi tam te phik lo download sakang che tin Alexa in pholan na to chu a download saka aming tu te a thalak tu te chu an han da chawa chu tiang chuan bulan tran chaw ve ta ni
Justin ni alung alo oi thei tat lawa ako ma chuan thuin a phone chu han phura anni min control theina danom lo ka rang chu wang chuan ka wa han ti o me o tin a Twitter account chu han honga ma se Louis soyang tak tak chuan Twitter account na chuan ama chungchang ni rawin Alex chungchang ngot mai chu in post ra comment le an share te an thil soi te an caption te han share chuan ama chanchin engmaum lo Alex chanchin hle ani chu wang chuan han ti ve ngot poni se a lo tling kher don lo ti chu lang rang mai chu wang chuan a duemo du lewemo social media lampang khoi rawin na pa ngai zon chu ngai mai the ni Alex ve thung khale zinga thowa chuan ni zan lama an thil soi te angai to le ta ni zan khan Louis khan account te min siam sak khamole khonge kan check chin te anga tia a han check chin chu notification tam tak mai lo oma ama follow to tam tak mai an lo to bok a sang chuang rei lo te chungin a sing chuang a kai don ta mai chu ta le hei a thadon le mai a ti chuan Louis khan bulton nan live veng che ti tak khamole khonge ni helai hianin kaltu ka tia o hei live ti chuin zia ke tin thiam lo tak mai chuan hanin zio chawa live chu han meta ti chuan le a mel lo langa views a live lai en tu te ho po somni somnga za zani an pung chho ta thuk thu mai Alex chuan en tu ponom zele tin hello in the vai in the bai ka buk chuwa hei tun lai chu social media lampang khoi ka han tum ve dewa ka live lai min en tu de zong chung alom thu kan soi ni ti chuan in khriat to angin ti la theng khat chuan in lo la khado mai theya tun ma kan nun thrin kha kal sanin ka una pa Justin nen nun pa ngai mi ha sa jok te tong ka moi lo ni lo se mi ha sa jok te nun dan phunga nun chok kan tuma kan chung ka poisa ring lovin ke mani nge ya din chua kan zir me ka tuna hian chumi to chuan hei ma kan han la ve zera ni hi a han tia han soi chowa e chuan to kina hian jing ka tho ve la ka thil ti thin te ka lo lan tir don ani atia a jing tho ve le thil ti thin extra lak dan te in a breakfast e tu ka siam dan te a han tinang vela comment lama chuan Alex kan du lu tok che lo life jiang che o ti te lo ma Alex chuan te rang mai kam han chang piang in lo live don nia an ti ya thren khat la chuan Alex in chung ko poisa rang lovin yom to lon mo Baltimore ko pui chung ayom to lo ti na em ni an lo ti ni lo ve hei Baltimore ko pui chung a chuan ka lo ome an ti ya ti chuan mi dang le chuan na mu mal te nei to em engtin nge kho sak dan tin an lo zo ta Alex chuan hei na mu mal te kan la nei le thelawa voin po na zong in kan chuak le don ni na lang tin a chang amai gal chu tiang lo en tu te jinga chuan Alex ngai sang tu khek lo po anom be tho he tiang mi ho sa ho mi bit lak tum mai an nun dam pa ngai nung ve le se a in ti thei thak e mai tia comment te ponom ve tho Alex chuan chung chu ala khriat ve ngai lo wangin makka tia chu tianga mai chana ti mai tiang a chia ka ta na chu tianga comment che pui an pe chu makka tia he tiang hian mi hring helo in za lo thei ni mo an ba han mak ve mo le tin mak a ti chu sei chuak lem lo ma se a thong vio ani chu tianga comment a chek la ya a bei se lo tak tak am tak no chuan tuna tang khri chuan hei tuk thuan tu ka siam hi lo en photula ka siam dan te hi in lo en don nia tin a phone chu atung tha ti chuan a ko tui le thil dang a siam tu chu han boi puya chu thi rai tak chuan Justin kha kon chuaka Alexa alive me ka ni ti khre chuan a phone chu lang hala a off ta dei mai Alexa chuan engwang e kha tiang kha ni ti atia Justin chuan kan nun zong mi mo pholan thak hi tul hei nem he tiang ha jing tho tang he ti hal te chuan kan nun che vek don sin kan du dan in kanom thei don lo sin a han tia Alex chuan mi sang ni chuang in an me ka sin kha te lo ti top te chuan a dik hlei nem top dan mo mal tok te po siam ngai ve lom atia ma se Justin chuan ngai pui mo vak lo fu cha honga biagla a ina Alex chuan jing ka tonga khatiang in hau chuan i taksa ta na thalawange atia chuti rai tak chuan Louis chulo luta
Alex ilai fly ha kalo huwa mi nan en du zia kha ka soi kha dik don chu wang chuan in lo ding ngei don alo tia a phung khop maya a thil siam lai de chu heng thil te hi lo siam thiam ani mo a thadon hle mai mi te panan lom khop mai che kha ati Justin ko chu na e te chiam lo Alex chuan Justin voin chu na zongai chua le ngai ne o atia Justin chuan na zon hi ziam tak lo voin chu chol kala phot don kaning khi atia Alex chuan mi te chun hamu mal ne lewin thakha chuang te anwa vai thin sin ke ni te chu na kan nei ro tangin ni khat em po ada liam le hlenem kan van ne ya na dang tho tu kan hu zera chu wang chuan nang po voina wa chuak la wa zong la ke po ka thei top pin ka zong bokanga na chu kam hule mayang atia chu ta Louis chuan ngoi teu in college kalna hlui Preston University a khan kalula chu ta chuan in tho tu om tok na alo me thesin a han tia Alex chuan a thavio takang kan tho tu om tok engam tak chu om nge yang inga tinga bok lo ngai tu chwa wat lo le atia ma se Justin chuan ke chu ka kal don chuang lo in do chon in kal don ya ati Louis chuan Justin iu nau pa hi tho pu yangai ani lo chuan in malam huna in thot lin dun thei hun kha ipot fan zerania a han ti ta ka chuan angoi wanga ni e tun ma nu na khan le chak to em maya chumi a thlen the om chun chu Alex ne nan thot lin dun ani sia a try Preston University a chung ka local veang ma sin ha thok tu ni lovin mei che chelo tak an omem ti en tu chawin ka kal don ke chu ala ti kham ti chuan tok thron an eizowa Western University lama chuan an thom tok zong turin an in siama motor an chuanga amhun an vatlen chuan Alex chu alunga leng hle mai helai mun hi training an lak hun chunga a college kalna hun kha nia anun hlui te po angai tu chu tiang wai ni ti chuan na an tho tu om tok a omem tia zona tu mun an pan lai chuan leol te college zirlai ti fret tak chu Alex dama chuan an kan tlan pheya hello Alex khai niam I chan sin kan lo kha thina tukinai life po ha kan hu sin kan lo ngai sang do tok chia kan college cha chuan ni rak te bai nia tin an lo bok le ta lai mai chu Justin a chuan a hmuin ati le lei thei mi lo mai ama aya Alex sa chung nung zo kam hu chuan a thina rim tlat zera ni chu ta tle ol ho chuan hei I thian pa em ni tin an lo zo ta deu Justin chuan a thian pa ka ni lo Justin Ambrose a unau pa ka ni hi a han ti po deu thaka chu ta ani mo kan lo khalo ni chu ti palu tuk tin an han chi bai moi hnai ve a ti chuan an kal san ta Alex chuan khatiang khan mel khriat ngai lo biak lo tu kha tak khalom na kan hu poa kan chan le thun na chan chu wang chuan polai takin mi hi kan be khram tu ani anni te phei kha chu ke ma ni min ngai sang tu ten nia chu wang chuan thatak kan bia kan phu ni a han ti chuan Justin chuan itan chuan ani mai thei katan chuan ani ve lo atia engpon ni se min lo zui la na chu om don em ven teang atia Justin chuan he tiang ang sum don na he tiang hi ka ti ve do zong ani lo tin akal du le talawa ma se Alex chuan pok deuh thak thuk chuan nang hian nang ma pualin eng sum don na ma ila thok lawa eng hna mai la thok lo bok ka pulin kona na tampuina wang mai chea he tiang din mun ding thei ni hi chuna chuan tampui tu kan nei to lawa amma support tu in yang kha anom don to lo ke ma ni in kan zon chua ke ma nin kan be yangai ti kha ve ta che an ti le ya chuta Alex chu alo zui ro mo poi ti ro tak chuan building chung lama chuan alut phei don ta ma se Justin chuan du than tu dang nei siro wangin Alex chu azui ve le ta thawa ti chuan in chunga chuan an balut ta tun ma local to na ani wangte po niang mel khriat ta nei nuala enge ni in mamo tak tia lo betu te ponom Alex chuan an mamo chu han soya Mr. Wendell hena vakal ro ani chu tianam pangboi pui tu chu nia tin a office omna chung ko muwa chuan Mr. Wendell a room kong khar chun vakik dat data
lo lu tu te ngai ni an tia Alex Ambrose le Justin Ambrose kan ni e tin lu pa chuan an han soya Mr. Randall chuan heu Alex Ambrose mo Baltimore khuwa mi thil ti thei tak in leng ka nei rang mai kha lo thu coffee tin duem tin alo welcome thokop mai Mr. Randall chu tiang lam pang chu ni lo ve kan local chan chu thil dang de ania han tia eng thil dang de mo enge in sum don na tin tluang em han tia belut maya ma se Alex chuan moite Mr. Randall kan local chan jok tak chu kini unau hi bultran thak turin kan lokala kanu le pa te le kan chung ko te ring lovin mani kut kia din kan tum vea chumi tan chuan helai hmuna hian na kan thom tok te min siam sak thei ngem tin kan lo be se ve roi mai ni atita chuta Mr. Randall chuan engtin moin soya ngoite TV le mak lo mu thin restaurant ate hotel ate waiter nain tho te khan te ka thu dikem ni han tia Alex chuan nia i mu jong song kha thu dik ani e mi pa ngai anga nun bul tona tuma support na tel lawa han nun chho kan tum ve male ti chuan na kan jong kola ti hian kan ti ve ni an ti chuan Justin a chuan chu tianga to serang chuning ta moina thu dik chu hei hi ni kanu le pa ta du lo zong in kanoma ti chuan kanu le pa ta chu min na chuaka poisa kan nei ro poisa kan tho chua theina tu kan na kan zong ani hi khongai takin kan tho om to ko om ni chu min han khilte atit lang ta roi mai Alex chuan chu tianga soi kha chu lo sin male tin zoi te in anau chu han signal zawa ma se soi tu ang zong chu soi zo to Mr. Randall chuan animo chung zong chu lo khe ve hau lo mai ma se tun din huna chuan na ruak han pek mai to cheu chu ka nei hau lo mai a chan chu tun la ya chuan na hi chani ha ko khop mai ma se inau hi a thom tok chu ka nei mai the montify tu wa na pakhat chu a olin ka khia chu ta chona tho tu chona thok theyang ateya chu vela Justin chu ding ta loi mai helai huna hian montify tu ni tu kan kon kal lo na zom deu zok om ta kin tia kon kal kan ni chu kan thok lawang tin pona chona chuak ta dei mai Alex chu poya ti he mai Mr. Randall min khathiam don nia kanau mi zia chu khia thang kha nia soiwak ni na pom lo polai taka han che ta poti le thelo ni e in ngai dam don nia kanau chu ka wangai benange tin a chuak ve thang hala Justin chu pona thothlem khata chu ro thuwa alung oi lo khop mai Alex chu abula chu na ba thu ve kan nam mu theina tu chu kan chan le ta phot mai hengpo ni se ti na phone chu han phora Instagram chu phora a live le tanta hello thik tu zong te voin chu he na kan zong le tona ma se nol kan ni le tlat mai na kan hu le tlat lo ma se kan be dong don lova he khopu ya hian ta nei ro tam takan oma chungmi te chuan an thei to pin nan thoka chu tiang chuan ke ni po an ti chia chu Justin chuan Alex phone chu a ben thak saka chuata chuan atla ta thok mai Alex du dokte khatiang thil khati to su atia Alex phone chu Justin chuan a ben thak sa pop maya Justin chuan Alex du dokte khatiang thil khati to su atia ma se Alex chuan Justin hetiang ai om chung chu entika ama kanu le pa te thinlung he kan hne le theidon lo kan tran tu na ngai tu na in hamu chuni du lova I du lo mai pon ni rovin social media lama ka tran lak na ti hian men block sak buka hetiang ani chuan entika ama nun nuam takin kanom la to ngai lawang ateya a tho ta hluaya akak lama chuan a kal santa Justin chuin ngai to chianga ani nu taka chuan hetiang anga ma ni indu taka a omri ngo chuan amhalam hun chu eng lo ti khathiam ma se a chapo na chu asim le theiro ni a beng dai le theiro chu ti lai tak chuan Mr. Randall chu lo chuaka Justin a chu hmuwa khoi angai unau pa Alex kha antia Justin chuan motor om na lampang chu kok phaya chuta Mr. Randall chuan Alex lampang chu kal phein Alex in chuan hu khan hei kan zio tiêu tu pakhat chuan a hna ban san thu ron soi tat maya in van nei ni te poni mai thei hen ha hi idu chuan nang chuan ni thok theinga chuan inau khan mun ti fai kha a thodu bok chuan in pania in thodu chu
kan university a chuna thei don ani chu a han tia Alex chu ka tang chuna kan chuak le a avalo mom ve ma se kanau so kan kon ve le photange atia chuta Justin a chu kan kal phei ve bok Justin an hena chuan thirom je chun han soya Justin chu angoi wanga engpo ni se he na a thodu wang ni lavin hetiang ang din mun kal sana chak to ema wang zokin Mr. Wendell na offer chu pom agem tita ni e naktu ko toin kan zom don nia atita hlau mai Mr. Wendell chuan kan valo mem ani chuan nia paper te kan ti felanga logo contract te kan sign don em niang tin in chung lama chuan a khwai do ta ti chuan Alex chu an zio te tu pakhat bang ta aya thok turin an ziak fela chutiang in Justin apo an huntify tu pakhatangin an ziak felta in laman ho chuan Justin chu alung oi chi lawa ma se ama lema ain thunu na ngai ani ro chuan an malam huna a khom tel don ti khre da wangin Louis chuan enge voin lam pangin chanchin te tin ro zot wata Alex chuan a voin chu kan hotlinge Western University a chuan kan tho tur na kan hue tin a changa Louis chuan alom pui khop mai empon ni se janrian eya zanlama chuan Alex chu a live le don ta Instagram chu han honga a han live le a amma ai ma khan entun pung chak sot khop mai voin chu kan hotlinge na kan hu ve don ta atopa chuan ke mani kan in chom ve theina tu bultran na tur kan nei ta tin han soya comment lama chuan eng na nge ni kan pa khachak ve han soi lang te an tia Western University a zirtir tu angin ka thok dona ti chuan kanau Justin po Western University a chuan na an pe boka tin anau na tho tak chu soi lang du lem lova comment lama chuan thlen khatin an lom puya thlen khat ei lo tak te po anom be tho mai chutia social media lama Alexa alive thin ta ka chuan Stevie po chuan alo mu ve ma se comment lama abengam box si lo tin Alexa te hian Stevie hi khan pa takin an biak lem lo wangin a khan pa takin abem hasangam chi box si lo Gideon le Flora te chuan eng tiang takin nge Alexa le Stevie te chu an chui ti khriat ani lawa chu wang chuan a bial pa ma ni se lova texin a mewo lova beta se chu chun khriat chwale kai si chuan an hnai na tuwak don box si chu wang chuan Alexa chitla vel te chu khriat ta chak ve thin maya chutia social media vela alive a mu tong phei chuan Stevie chuan a mai ngai lo an na mu thar te chu alo lom pui ve maya tuna chuan Justin an empo in lungwal takin an om chhota ni na rangani nikhatchu Stevie chu Western University lama chuan localin Alex Mel mu be sein a mu lau tak boxin ra khata tang chuan alo thira ma se Alex Mel o mang chu mu tu rom mai lo chuta akin lo lutuk tak main apia sir deuh tang chuan Stevie engi ron ti don a ron ti ta lol mai chu tunge kan ti chuan Justin khani Stevie and Justin a han mu chuan a phu deuh zoka eng ni lo ve Alex kha social media lama live te kalo muwa helai hunai hianin panin in thokani ti te kalo khria ton en thli thlai mai chu nia chutianga thil poimo sui tu ai mem po ka nei chuang lo tin kalmai han tuma ma se Justin chuan Stevie bana chuan a chera lo la ding lokte khongai in tin arin lo tak mai in Justin na chung kam fel le polai tang ren tak mai han khriat chuan engtina engeni house nei to hem ni tin a zota churam pang chu ni lo ve kanu le pa te company a khan ila thok ti go atia thoke hei chun chol kan han lai takania ka kal le ngal watangai tin kalmai han tuma ma se Justin chuan nilo khongai in thil pakhat kalo request lok tang che kanu le pa te hena vakalin kan unau chanchin hi va khilla Western University a an thok do na tuna chuanin ngai takin in support takin anam toni ti va soila ka do ni tin ke pan buena ka siam ngai to lova Alexa ko nau pa chu ka support ani ti lo soi bok la ka do ni atita ma se Stevie chuan chu tho chu soi ta ngai hotila a fin fiana ka nei si ro chuan do soi ka ni zok do na sin atia chu lova nangni nen hian in hu phal sak ka ni lova chu tho chu va soi tai la kanin hu ti na ni do na kan nai na tur pha do na sin atia
มาเซจัสตินจวนโออเล็กซ่าโซเชียลมีเดียจันตินตุกตินอไลฟ์ทรีนอลอมจุดตรงไอ้เฟียดจุดนี้เสียไม่โดนอลอมก็นู่นแหละป้าจะจวนอเล็กซ์ไลฟ์นี้มั้งข้าเตียงอังเวลเอ็นนหุ่นขันในโดนเขาหรอวะจู่วังจวนอีฟิลโลในจวนเองติกามาอันเคยโดนลงตัวฮิสตีวีหุ่นตักจุนี่ก็อุณาป้าอเล็กซ์เนี่ยเห็นอินมังไงในล้อมดีตัวนักกำบวยในฮิจินเฟลนี่หุ่นอ่ะอเล็กซ์เนี่ยอินในเทนหุ่นไอ้ห้องโดนที่เคยตัดเจอาหันติตาจุดที่ยังอ่ะอาหินโลตักไม่อะจัสตินอาจงอาหันเครียดจวนมินบุ้มตุ่มในเดียมนี่เฮตียงอังเห็นตุนไม่ในละองไอซีลาวาอาทิยามาสิจัสตินจวนตัวนักดานให้กันนิ่งตัวนี่กันนู่นแหละป้าเตกันนั่นเลี้ยเลยอะตุนมากันนู่นนังคันนู่นแหละก็ดูนี่จู่ส่งสุนเนี่ยไหมอีเราอย่างไงตัวโดนเนี่ยตีนอากาศสันตาสตีวีจู่อังไงตัวน่าจวนจัสตินทุสวยจู่อาจารย์มันไม่อะcompany building ละมาจวนเวลเลเลยอะ enrichment building อะทอน้ำหุ่นจวนรูดินไอ้ไงตัววังอะตัวปะจวนอะฟอนจูพะกิดิออนจูคอลตา hello กิดิออนที่เราเคยดูจักกันเนี่ยคงไอ้ในออฟฟิศอะ local ที่เงี้ยอะที่อะกิดิออนจวนโอ้เลย local ที่อะที่เวไม่บุกอะที่จวนสตีวีจูซ้ำตักไม่กิดิออนออฟฟิศละมาจวนอะว่าก็ละอะช่วงอะว่ารู้จวนกิดิออนจวนเรารู้ตัวเองนี่ตาที่อินสตีวีจวนอาศัยดูจะสวยงามไม่งามหรอวะตุนไล่อเล็กซ์ที่จันทร์นินขึ้นให้ไว้เอ็มอาหันทีอะกิดิออนจวนขึ้นให้ไว้เราเว้เองนี่จันทร์นินขึ้นที่เนี่ยนี่อาหันทีอะจุดอาศัยจวนหุ่นกันซ้ำแต่กันนี่ที่คุยอินอเล็กซ์จู่โซเชียลมีเดียละมาไอ้หนุ่มวกเมกะตุนไอ้เฮียละมาไอ้สังตัวและจุดตัวตั้มตักโปอันไหนตัวจุดตักเราเอ็นเทรนดานาจวนWestern University อาคารนั้นอุณาวินันทกะก็ขยันดามเพจวัน Justin เพจมุนติไฟตัวจังอินตุนมาอนุงจังจงค่ะอาซิมตานินันสวยจุมิจันจินจูอินโลละเฟรดโลตากินก่อนสวยก็ดูไม่ยันยาอันติจวนกิดิออนจวนเองตินะ Justin มุนติไฟตัวจังบ่อันนี้แหละอเล็กซ์เวจูอันที่อเล็กซ์จูจะตัวจังอ่ะอนุนาวินเทโตปันชวนอยู่ไหมsocial media ละมามีปุยตะปอนอันฝักวิวไหมบัลติมอร์เขามีปุยจงเห็นอันฝักกะลอมมีโฮซาอูนาวดูอมเทนิสีเฮตียงอังดินหุนาอันหันออกมาอูนาวินสปอร์ตตะกันอมเทฮิตีนบัลติมอร์ช่วงทลายเตนะอันไงอีเวนต์เบกเลยอันตีตั้มเบกนี่ตัวลอมอาหันตีตากาจวนกิดิออนจะช่องครบไหมจุดอ่ะอาฟอนอัพพะอเล็กซ์วิดีโอเอ็นเทดันจูมินหันคริวเตอติยามาเซสตีวีจวนวิดีโอชัวดาเอ็มก็เข้าใจแล้วว่ามาเสจิงอะไรจานาฮิอันนี่เตียนอะไรวิจิอาจุมีจูเอ็นทยังตีนอาเอ็นเทนตัวมุนเตจูอาหันขิลตาวิดีโอนั้นช่วงว่าเดียวกันนะทุดังอาศัยตามฟักแล้วว่าอัฐที่ก็เราคิดว่าเนี่ยที่บ้านกันช่างเนี่ยเราในจวนสตีวีจวนอาทอตัวดังกันแล้วในโต๊ะเสียจูฟังจวนกับว่าช่วงแล้วพูดไม่เงี้ยตีนอาชัวสันตาจานาโลเนี่ยอเล็กซ์จวดที่ด่านง่ายเตียนอาฟอนจูหันพกะไลฟ์ตัวกันในบัวเสวเลต้าจัสตินไอก็อันนุนเนียมตักเลี้ยมตักไม่จูง่ายในฮักษาลัทธิวางินอาคุมาบุกะอาฟอนจูอาคอยเนียบปะจุดที่ไล่ตักจวนฟอนคอลต้องตัดเล่าไหมอากินเล่าตักไม่อินอาป่ากิดิออนจวนเล่าคอลตัดเล่าไหมรังตักไม่จวนหันละฮัลโหลก็ป่าการเทรนนิ่งกันโซ่ตัวเอ็มนี่อาทิตย์5วัดมากิดิออนจวนจุดที่ยังละมันนี่เราอเล็กซ์ค่ะฟอนหันเปเตอาทิตย์อเล็กซ์จุดตัวไหนเห็นไลฟ์แม่กินกันอ่ะอาทิตย์บ่อยจีระวังอาทิตย์ไลฟ์อายที่เราไปมั่วจอกสวยตัวผมจู่วังจวนเป็น5หรออาทิตย์จุดจัสตินจุดพูดเราเสร็จจวนอากัลเพย์อเล็กซ์เลยบุกโม่อาว่าหันบ่อยทักเทรนตะแกมตีนอเล็กซ์เห็นจวนอาไปน่าอภิยกดูถูกจุดสวยนฟอนจูหันเปียจุดอเล็กซ์จวนมินเราเที่ยวตัวเต้มินเราเขาเทียมล็อกเตียวให้ฟอนคอลเราก็ลัดกันมังล็อกไงอาทิยาอากัลโซนาดิจวนอเล็กซ์จวนฟอนจูหันวัวน่ากิดิออนจวนอเล็กซ์อีจันจินกะโลฟิยาอินติทรายอีปูลิงก่อนนั้นเห็นอินจงจ้างให้กะโลสวยปุยเจ้างาดิจวนกันทุกลูกนะจูนักตุกละมากะโลฟิลดอนเซนียาที่เจ้าฮีอาศัยฟอนจูดาเลตได้ยาอเล็กซ์จวนเขาเทียมเจียเรา
อาชันจูสตีวินอนุเลป้าแต่ว่าหูนี่ที่ข้าค่อยเวลมแล้ววะเอ็งเงี้ยนิยมจีโอเฮกันทิวตีไล่ฮีอันดุลงเงี้ยเนี่ยเฮตียงมีปุ๋ยมัวกันอินโพหลังฮีอันติเทโลเล่แต่พวกอันนี้งาตีนอันเล้าทองคบใหม่จัสตินเดก็เต้มีนัดท่าม่วงเดียวอาชันจูสตีวีจวนอนุเลป้าแต่หูเงี้ยนี่ที่อลังอเล็กซ์เฮน่าจวนเอ็งที่เงี้ยสวยอดียอเล็กซ์จวนก็ค่อยรู้เลยอินจันจินกันโลขยะอีพวกกิดีออนเนี่ยกันสวยดูนะนักตุกละมาทุกลูกนักกันโลขลังเจ้าตีเจียสวยอาหันติจวนจัสตินจวนอัดชัดเล่าจูกันเทรนนิ่งกันโซตัวดอนนั่นเงี้ยอย่างอาทิตย์ช่วงตาอเล็กซ์จวนเอ็งอันที่เงี้ยจุดยังจุดนี้เทียงถ้าขัดเวลบ้าแค่เทียงเห็นกันล้มสีเดว่าอาทิยาจัสตินจวนกันเทรนนิ่งโซมาเลโซมาเลจูอาหุ่นไกลเราละมันเห็นแนมอันนี้นั่นตะกาจวนนังมาในดวินเกมที่เทรนนิ่งมินเป้กันดูนี่ที่ก็แค่ช่วงตัวลมที่จวนที่นั่นหันสวยโฉดตาวันชวนละมาสตีวีเนี่ยนะอันนี้หมู่ดานเต้สตีวีบุลาอันนุ่งจังอาศิมตัวทูอาสวยแต่เละอันนู้นเล็บป้าเต็นเฮนักละอันจันจินไปขึ้นตัวที่จงจูอาสวยช่วงตาจูทูจูอเล็กซานด์เคียตินจัสตินเนี่ยนะจวนจุดที่ยังก็โดนมัวกันนู่นเล็บป้าเต็กันบุ้มจวนมินเครียดชัวคนนั้นในแรงจุดที่หุ่นจวนตุนไอดินหุ่นเชโซกับเห็นกันเทนียอติยาจัสตินจวนโดดมังเงินกับบุ้มเลยเนมเฮตียงอันนุนเนฮิกับไปตัวเลยเนมจูวังจวนตุนจังจวนเฮตียงอันนุนเนไอจวนตุนมากันนุนเนเดลตัวจวนเอ็งปกติยังอเล็กซ์ลุงไอสุสตีวีปกติปุยตัวระวังเจตุนจังจวนกันนุนป้างไออังคันนุนเลยตูมาตีบวยแล้ววะกันดูด้านเลยฮักกันดูตัวนี่นังพ่นจูมินเครียดปุยละจูวังจวนเฮกันเทรนนิ่งให้กันโจหุ่นอาโปนังเนนักอินซอมนะฮีตัวพริเซทอกเข้าซีเซลตัวลวินนังอิมุนะเกยกัมมุนะอินติบวยต้นละว่าเฉาก็ดูตัวนี่อติยาอเล็กซ์จวนทุกขยัดจูมักอติยาวันน่ะสตีวีเนี่ยนินหมู่โมอติเลทรินเอ็งติงเงยอินินหมู่เทยอติจวนกันนินหมู่เทยดานลำปังจูบวยดูสูนักตุกละมากันดูแลป้าที่โฟนคอลงไอจางไงล่ะอันทุกลูกนะกันลงไอจางตัวเนี้ยอย่างพวกนี้เสกันมุเตียงตีนอากาศสันตาอเล็กซ์จวนที่เราขยัดจวนท้องแหมายาอะไรฟลายปอจวดให้หิวเจ็บปะนี่วันน่ะสตีวีเวสตันยูนิเวอร์ซิตี้เราคัลโมตีนจู่ๆนั่งไอตัวนั่นจู่อาลูอันเล่มายาสตีวีเนี่ยนะอันนี้หูโลนปอหลักหัดดอนอันนี้ตัวจู่วังจวนอังไอตัวคบไหมเบียกปออันนี้เป็นไทยซีเราเนี่ยอย่างพวกนี้เสอันเอาจัสตินทุกสิ่งจู่อดีกันนี่ไงจวนอันมาลำหุ่นจู่ไอเองชดวนเล่นี่นั่นแหละกันนี่ที่จวนอะไรฟลายจวนชุนสมเนี่ยหมดละเฮติไลฮิอันกิดิออนและฟลอไรจวนลิงคอนจูอันลงหูเวเมกบุกะลิงคอนนั้นเห็นจวนวินละมาสตีวีน่าอเล็กซ์เตอูนาวจันจิน่าสวยจงจูกิดิออนจวนเราสวยชงอ่ะกิดิออนจวนจู่ทูจู่เฟียตินมักอติคบไหมอินติงเงยจู่ทุดิกันนี่ที่อินเครียดงาลเทสตีวีจวนโดดสวยดินมุนป้างายาอันดินเละเทนตัววินทริกเราให้ปุ้ยตะปอนนี่ไม่เทสินฟินเฟียในเน็ตมาสกปัดเหล่าจวนมีทุกสิ่งน่าจงอ้อยเหล่าตัวอติยามาเซฟโลกาจวนกับป่าอันนี้ดูอเล็กซ์จะอมดานจูโซเชียลมีเดียละมาโพลันินเอามาอันมานี่ง่ายนั่นโพลังอ่ะเจ็บเทนี่ดูตัวนายเฮียนบัลติมัวร์เขามีปุ้ยที่เฮียนง่ายสร้างมายาเฮตียงอังอูนาวจังกัวเล่มีโฮซานิบ็อกซี่มานี่เกียดินตัวมาละแม่ที่อันง่ายสร้างสินตัวนี้กันสุ่มโดนหน้าตามปัวคุณเริ่มสร้างแต่กันเองก็ขยะอันนี้อุณาวให้กันชุ่งกว่ากันลากเล็ดและจวนอันนี้อุณาวไม่เนรวินวอลส์ชุ่งกว่าฮีอดิ้งช่วงแรงมีปุยเต้นตุนมาวอลส์ชุ่งกว่าง่ายสร้างและทอปุยยันจากอังคารขัดยังบอกว่าขัดแข่งและเทแม่กสินตัวนายเฮียนอเล็กซ์เฮียนบัลติมอร์เขามีปุยที่ถิ่นลุงหินเนแม่กันนี่จู่ๆกันมันร่างกายแบงง่าเหล่าจวนตุนไอจันสตราให้กันในแค่ตัวเราไม่เทเนียจู่วังจวนกันยังไงตัวเจียนง่ายอติตาจู่ทัวหันสวยจัดจวนลิงก์คนพอจู่ไงตัวน่าบวยมากไหมอันนี้นั่นตะการจวนเทรนนิ่งอันเป็กช่วงจู่สักหัดเวลบากันแล้วนี่เราว่ากลุ่มทุ่มเตะกลุ่มลีเตะเทรนนิ่งอันเป็ดทรีนั่นนี่สักหัดเวลเล็กช่วงอันเทรนนิ่งอันติดตบสักไม่จวนทิลดิกนิเทน่าแค่สีเราว่าไงตัวน่าบวยตักจวนออกมาเอ็งติ้งไงทุกลูกน่าเสียมโดนเลย
ลิงก์ก็ชวนทิลเห็นด่านเตะบุกว่าผมด่านเตะชัวหันไงตัววังฟลอร์ไอเล่กิดิโอนัทใส่จูอดิกนัดจินเตปอมแอมโบรสชุ่มกว่าฮีอันนี้นักกาชวนอันมานี่อากูกาอันนี้ไงเรานัดเตวังคานเล่นชวนอันตัดเนียมาตีเราเทเราอาไม่ก็จูตุนฮีง่ายอันโอเล่เทนจันส์นินอะไรงะง่ายอันโอไม่จะใส่เราตุนมาไอปัวบุกว่าอันไหนเลยนะทิลอันติดเทนหุ่นกันจางนี่นะเฮียอย่างพวกนี้เซ่ไอไงตัววังอ่ะคุยรู้ละนักตัวก็อเล็กซ์แอมโบรสและจัสตินจูมูกาดูนี่อาทิตาอาตุควาโลวักจวนอเล็กซ์จูติดามป้าไงเตยินอาทว่าจิงก์สกเตล่าตุกชวนในตัวเสียมินอาหุ่นมันดันตจูวิดีโอว่ากับรินอาหันไลฟ์เลยอ่ะจัสตินก็เอ็นติกาเกอนุเลป้าเตอาปูตจวนชุ่งกัวอันปมเลี้ยงตีงักเลลตะกินเอาอมบกาจุดที่ไล่จวนอเล็กซ์โฟนจุโลกิตากันมายาอาหารเอ็นจวนสตีวีนี่อเล็กซ์จวนมักติบ็อกซีลอมบ็อกซีจวนอาหารละฮัลโหลสตีวีเอ็งเงินนิตาอาหารที่ยาสตีวีจวนอเล็กซ์วันน่ะอินนาละมาคัลลวิน enrichment building ละมาอินอุนาวินอินโลคัลเทียมอาหารที่ยาอเล็กซ์จวนเอ็งเงินนิตาทิลดิกเลวเซงเอ็มนี่อาหารที่จวนโฟนน่ะสวยเวกจีปอนี่เราก็รู้ละที่จวนค่อยมายังมาเสียเล็กจวนเอ็นติ้งกันเราก็เรื่องว่าไทยยังตัวน่ะจวนนั่นเองกันนี่อ่ะ Preston University อ่ะ Principal เตะเขาตัวเท่นเห็นอ่ะกันสวยพอดเราจวนอาหารที่อ่ะมาเสียสตีวีจวนlocal พอดตัวละขลังปังข้าสู้ที่เฟริน่าอมโต local พอดตัวละซุ่มกลังปังเทลนี่อ่ะจูวังจวนสวยเขาตัวอมันนี่อมเอเก็บปอดจิบเชียรินอังมาก็ค่อยรู้ว่ามาเสียเฮตัวไหนยังก็ค่อยจบจีละก็คนค่อยเวจูนี่ฮีอาทิยาเฮติไลเฮียนอเล็กซ์จะจูตุกชวนไอ้ดอนตัวตุกชวนไอ้ขมาอันนักตัวอินเสียมขานี่ตัววางินโอแรงพวกนี้เสียกันลงตุ้มดอนนี่อ่ะอันที่อ่ะที่จวนอินเสียมิน Preston University ลำเดียวว่า enrichment building ลำมาจวนว่ากันละอันหุ่นอันวัดเห็นจวน security เราอมเตปอจวนอันเราหนุ่ยสร้างไหมอเล็กซ์จวนอย่างเงี้ยนี่อมเจียนี่โอสตีวีเนี่ยเฮียนกันนินหูพัลสักอันนี้สิละวะที่เราทะเลาะตักกันทิ้งโดนเงี้ยเนี่ยตีนมาเสียจัสตินจูให้ตีไล่เฮียนตรงตำแหลมละวะอันนี้จวนที่เราเห็นดานอากินเครียดเดือดวักไหมอ่ะจวนจวนอันนู้นแหละป้าจะจวนอันหลอมลุ่นและตอนโตเตปออันนี้ไม่ไทยจัสตินนักนั่งเงยไม่จวนบิลดิ้งชูงันรูตารูมชูงันหันเห็นจวนลิงก์นะฟลอร่าและกิดิออนสตีวีเนนอันเราอมตัดทับไหมอเล็กซ์จวนสวยไหมตัวกับเฟลว่าเองเงี้ยนี่ตาตีนโซน่าหันเสียมาจุดตาลิงก์จวนขลายคานเราช่วงรู้ช่วงก็เทลไปหมดตักไหมสวยเข้าตัวกันไหนตีอะลิงก์จวนสวยจนตาให้ยินจันจินกันเราคุยอะนี่จันละมาอินูเลปาเตเนนหุ่นไรตักกันสวยคอมาอินอูนาวอินจันโฮดานเตช่วงก็จะอมละตัวกันตาหน้าอินทิลติจงเตกันไงตัวเฮียนเทรนนิ่งลากคนช่วงฮีอาเราเบกกุมทุ่มอะไรเราวันช่วยนะมาเซตเทรนนิ่งน่ะอาตุ่มเบกจูมีมันลากนี่ตัวกันอินเชื่อที่นี่อ่ะจูฟังจวนนังในปัญหาจูตุนมาอินเทรนนิ่งเปิดหลังตัวอินนี่อ่ะตุนเฮฟอินนี่นะอันนี้บอกอ่ะทิลเซนดานกันเอ็นวังเฮียนช่วงกัวลากลูเดเซลฮีกันดูนี่อาหารที่ตาจูจัสตินจูไอ้ซุ่มโจตลอดข้าโมกติแรงข้ากันนู่นแหละป้าที่เฮียนเทรนนิ่งวินไปให้ดอนโลกติข้าตีนอาการดิ้งชัวตามาเสียกิดีออนจวนงวยก็ไอชุดนักขันชัวตีนั่นข้าป้าเห็นช่วยส่งแทนได้ฉันประคัจูสตีวีวางที่นี่สตีวีเฮียนอินจันจินมินคุยละจูวางจวนสตีวีโปฮีกันช่วงก็จิงาลากลูกไทยดานเสกันดูนี่อาทิตาจูทุนสวยเวลจวนอเล็กซ์จวนเอ็งโมเอ็งเหี้ยเสียตีนมักติเดียวตักจวนหันหอยเดือดข้าฟลอร่าจวนนี่อ่ะอีปูสวยยังคานเฮ้ชุ่มกว่ากันเราจังทลุงนั่นเนี่ยกันเห็นสปอร์ตต้นและจวนไทยนานเมมเบอร์กันมาหมอเปล่านี่จูวังจวนสตีวีเนนเฮียนอินเลวละกันดูนี่อาหันตีอ่ะ
จุเตียสวยเมื่อจวนสตีวีปอจูอเมงพอกนั่นสตามัยอเล็กซ์จวนจู่ดูงดไหมล่ะเกมานี่ทุกลูกนั่นเสียมเทนี่ไทยเนมสตีวีจูมีครั้งอันนี้น่าไล่จินออกมาจูวังจวนเฮตียงอังนี้จูอินตีลุยนั่นนี่ละวินมีมัลดูทันน่าอินซาสักทราสินฮันเตียจัสตินจวนรังตะกินสตีวีจวนนังฮีอันไหนดูเตติกะเจียงนังมาโซเขียนนุปุยตานตักจวนนี่ไอดอกเตนี่งดเหลาจวนฮันเตียจูเวลอเล็กซ์จวนจูเตียงเอ็งมาเหลาอามาก็จูอินในฮิทิลติไม่จีนี่ละวะจูวังจวนอามาโซเขียนเราเลยไปแล้ววันนี้มั้งอาทิตย์ลุงแต่ก็เราดูตัวเราเต้นนี่จวนจุมีอินตีลุยจุทราก็ติเรานี่ฮันตีจวนฟลอราจวนสตีวีลำจูเฮียนอันนี้แหละสตีวีอีทุกลูกน่ากันนี่หัดตานี่จูเอ็งไงนี่อีทุกลูกน่านี่โดนเลยฮันตียาสตีวีจูรังตะกินกันตรงชัวร์ตุนนายกันทิลต้นหาทักตักแต่กันไงตัวเฮียนเฮตียงทิลฮีเราเช็คกังตียังอินโลกไงนับปกกับใครละวะมาเซอเล็กซานเดอร์ในจูกระทิลจากเบลเลตุนมาตรงกันเราเที่ยวตัวนี้จูวังจวนกี่จวนเอ็งมาเนียลนักกันไงเราอามาโซเขียนเนียลเต้นนี้ก็ตัวจวนหันตีตากจวนอเล็กซ์ปอจวนลิมตะกินจูอินในนัดตัวจูอปมตานี่ดิจวนเลยลิงก่อนจวนอาว่าหันโลโมแมมตุน่าจวนเอมโบรสชุ่มกว่าจูตุนมาอังอินกันปากชัวกินกันวุลชัวและเทดอนตาจูมีบุลจวนนันจวนอเล็กซ์เอมโบรสและสตีวีลิฟตันเตจูอันนี้เนงเอมโบรสชุ่มกว่าจงและลิฟตันชุ่มกว่าจงรอนกัลตูรินกันโซมังอินเนนเราปุยตักไม่บากเฮชุ่มกว่าปัญหาอินซีซอมนะเฮียนมาสอมนั่นแหละที่เราติดเทนั้นสตักไม่อาเกนเดลกับไปเสียละตันนี่อาทิยาที่ชวนบอกว่าทัดกินอันเซลดันตัวที่ชวนสวยหัวทินอเล็กซ์เล่จัสตินาทอนาเวสตันยูนิเวอร์ซิตี้ละมาโปฟลอราเล่กิดิออนที่จูวักลินอันน่าจงจางเตอันมาลำหุ่นเซลดันตัวจงจางเตอันว่าสวยเฟล่าอันนี้มีที่ที่ช่วงกวนนี้เอ็งกิมไม่จุอันสวยเพียงอัดหลังเดือดจุดเซลไม่นี่อเล็กซ์ปอจูอันอินละมาเล่ๆตัวอินจัสตินเนออาปูลิงก่อนนั้นเห็นละมาเอาออกมาเอาสมจงอินสวยไม่ละจูมินิเลี้ยงจวนอันนาอันทอนที่จูอันติเฟลไม่บากอันหัดหัวตัวชุนจอมตัวเตอันติเฟล่าเอ็งตินนโมอันบวยนิเลี้ยงเวทีพรามาจันละมาแล้วนี่บวกปออะไรเดียวทุกไม่อเล็กซ์จะปอสวยตัวอินอินละมาสตีวีเนี่ยอันน้ำเละตัวจานาชวนรำหน่วยละมารำนุ่งรำถอนเตตินใช้ตักหน่วยวรันดาชวนทูอินวิโอเตอันหันอินดูนะอเล็กซ์ชวนกันหุ่นกัลโตกันไอตัวอินในดูมากันออนไลน์อินในบวกเอ็งมาเทยละวะกันหุ่นตัวในนักจิกละวะมาเซอินในนับบวกทิ้งลุงเอาตัวลงหัวเฮตียงเห็นอลซัมเล่ผู้หังตีฮียังเวงอาเยมอาหันเตียสตีวีชวนเนี่ยอดีตคบไหมตุนมากันหุ่นต้นจงไว้ตัวเองดูไว้ง่อยปนนี่ละอินเนนลำปังสวยเทนี่ละวะมาเสตุนาชวนกันเทียนเตจงเละกันบวยนัดเทรนจงแต่จวนบูดูวักตาจะเล่นตะกินกันปันเห็นหุ่นกันมังดุนและเทียงตีฮิกันเทเรานี่ตีน่ะสวยเวบอกอตุควาโลวักชวนอินเนดาตานาที่เราบวยปุยง่ายตั้มแต่ก็เราออกมาจูลำปังจูอันห้อยแต่สวไหมตุนาจวนมิสเตอร์เคนสต็อกโปมีเดียลำปังที่พาร์ตเมน่ะอินเจอร์สันนิตบมายาทินคริสโตเฟอร์เล่อีวอนปอนจูทูจูอันคุยทินอันลมปุยอันผูกปุยคบไหมอามาก็จูอเล็กซ์ที่เฮียนเฮยในฮีเราปุยตะกัติยามีเจ้าตักหันสมข้าตุลันติเลมแล้ววะตัวน่าอันเทียนนายไว้แต่ละอันช่วงเลยขัดนายไว้ตักเตะตีเราจูไม่ดังหันสมมันเนี่ยโมหันที่ดอกวิวมอนตุ้มเลมเราทินอเล็กซ์ฮีบัลติมอร์ก็ปุยช่วงจวนโซเชียลมีเดียละมาโปเอาปุยวิวตัวจุยตู้อ่างอินอะไรที่ปอมิตั้มแต่กันอันทุบตัวนี้กันตีค่ะจู่ไม่เนวินบัลติมอร์ก็ปุยช่วงจนเนลลุนตักไม่ในมิสเตอร์เคนสต็อกจวนบุยปุยโดนบุกจู่อัตอกวิวโอเมอินนี่เราเท่งอันเทรนวัลทราดเล่มจงเลยมีสมบีกด้านส่วนเราจวนกัลไทยอันนี้ละวะจุดที่ไลน์แอมโบสช่วงกว่าและสตีวีจะช่วงกว่า
a om thei angang chu anom kim khop mai Justin po tu per nge bial no ti khriat thei lo kopin mai chia pathom pali verin an bor lai bok mel ma anom to lova in ngai tlang takin in mingwal takin in ne na chu kalpui anita tuna chuan Steve Clifton le Alex Ambrose te chu anin nei ta ole thon thu lo ngai thathu zong zong te chunga in zawa in lom thu kan soya